lir thei upato tak le lutna nei to lo te chu mi ten an kalsan topin ilo ring mai thei ama ero chu achang chuan khovela karman to berber te chu chevek tura kalsan an ni chen amma saberatan hekar cemetery hi hanen donila Belgium a ramhnuai danglam tak hi hanen te le kar zatel chu kalsan ania khuanu chuan then khat chu min mu tir le atam jok chu achunga thing le hnim te a to to bok hei hi traffic jam chu ang ber ome ani lo vek puin mi thiang him lor te po nima sela ani na taka chuan helai mun hi Chatillon car gay fear tia shiat ane mi te chuan hei hi Belgian ramhnuaya an hmuwa ma se amak deuh na chu heng car tam tak te hi America siam ane mi then khatin an rin danin America sipai te khan Indo pui pahnih na zo hnu khan an kalsan ani an ring ma se hei hi thudik lo ane achan chu heng car tam tak zinga atam zo khi Indo pui zo kumsom hi hnuwa siam ane ani chuan engtin nge he classic American car te hi Belgian ramhnuaya awm top theile ole ani na taka chuan car te hi Canadian sipai te ta ania Canadian Air Force te chu abul lok khuwa chuan anin beng bela hei hi NATO dan zulzuin kumsang zakwa sumli khan anin beng bel ane nima sela sipai te khan kumsang zakwa somruk paruk khan car zongzong te chu mechanic pakhat tan an hu che ta a mechanic chuan khote takte a chuan car zatel anei taran maya a hra zo vek thelo bok nen chu wangin ramhnuaya hian tui ek le chevek torin an hu chi mai angai ane he ramhnuaya hian kumsom nga donom hnuin kumsan hi som khan ti faina chu tho ane tuna chuan Dubaya supercar an kalsan takte kan envele ang kumtinin UAE Rampuma car park na te hian supercar karman to takte chu tui ek tura kalsan zi an ni thina abik takin UAE car park na pakhat chu Dubai International Car Park na ane Lamborghini Bentley Rolls-Royce le limited edition Ferrari Enzo te an zawai hian kalsan an lo ni to ani chuan engwangin nge dollar makta doi telman karman to takhi Dubaya mi ten engwangin nge an kalsan niang le ole achan dik tak chu a la om view ome UAE a chuan lon rul that lo chu a la om hle aum zia chu lonila a I rul that le si lo chuan thil sulien tak ti na ania credit card payment boycott irul lo emo check bouncing ine ni chuan hei hian jela tan tir thei che a ani lo pon na thok thei to lo turin blacklist a ada thei che ane hemi wang hian mi tam tak chu sumlama harsat na tok te chu an tlan chet mai angai thina an kar le anin te chu zorna hun an nei lo tlang pui chen chu wangin airport lampan chuan tlanin car chu an park ta a UAE chu an chu san hal wang chen hei wang hian bolhlo ang main heng car man to takte hi khom an ngai pha chen he limited edition Ferrari Enzo dollar makta doi khat man tiam hian Dubaya heng supercar tam tak kalsan tak te video hi a viral photo a mase mi tam takin an rin danin mi hausa tak tak car man sen lo nei ten an en kol man lo wangin an kalsan ani an ring zok chen car chu an nin to wangin an kalsan mai ani an ring ani na taka chuan UAE chu tho nein an chu san wang zok ani chuan ngatinge mi hausa tak tak ka chu UAE a an kala leiba thanglom taka chuan an tan chin niang le ole Dubai hi nomchen na le thil engkim achang kan emem na hmunania chu wangin mi te chu nom taka nom ve theinan sum tam tak chu in le karman do tak tak leinan chuan an pu fo chena hei hian leiba chu nei tirin rul le lama harsat na ato tir ta chena ram chu an chu san mai angai pha chen ane tuna chuan Batmobile kalsan tak te hi an envele donila Batman's Batmobile anga kardanglam tak hi aum lo wang chu heting kar hi leithelo turangin ilowin ngai tu mai the mase ani na taka chuan ilei ve the ane
eng po chu ni se he Batmobile nei tu pa hian a enkol uluk lo deu ni ange kumsan hi som pakwa khan kiton era a Batmobile kalsan chu mu ania bolho paina hmuna chuan tui evekin mu ane mase mi tu man engtin nge heta hian aum top dan chu an shelo maktakin kumkhat nu kumsan hi som hi khan Batmobile dang kalsan chu New Year ka skip year da chuan mu chu ale ane Batmobile la chapangai tak chu dollar noi sari velin a shal thei chu wangin hetiang karman to hetia an kalsan thei mai hi thilmak tak chu ane tin chu ba ka he Batmobile hi motor wang takania custom made angai chen aum je chu khobela hian tlemte chau aum ti na ani chu tuna chuan bike cemetery danglam tak an envele don ane tun hlai lok khan China a two wheeler tam tak man to lo wung thur mai chu mu tur a om khopui tam taka bike ho chu alar hlea he bike hi khoya ema chuan imu to mai thei ma se China anga bike ho thei tam na mun hi khoirama ma om lowang bike ho thei company sang sang ta chu China a hian an luta hei wang hian China khopui mundina bike tam tak chu mu tur om pha chen boina pakhat om chon chu bike an du tam lu to khi ani police da chuan bike man to lo sang tel chu an man company da chuan heng bike rong sang sang Chinese khopuya hian an da khoma abik takin Shanghai khopuya sarkar chuan heng bike te hi ko thler tang hian an da son to a ti chuan cycle da khom na hmun pui lian tak chu an siam ta heti han en hian aro pui danglam hle heng zinga bike company sang sang te hi pakhat ma ti top alani lova chuti lain poisa choitir an ni thong bike chen khat te hi peklet le ania nima sela atopa chuan thunei tu ta chuan heng bike te hi pek tur an hu zo to lo hei wang hian scrapier da hian anti cheta ani sumtam tak bike thon na nin alang hun eng ma chen chu he bike gear fear thi ala om deuh don ani mel tuna chuan he kholian tak man to lo hi kan en le don ani hei hi beggar 1473 ania he kholian tak hi Sipkau Germany ya mu thei ani he kholir thei hi fit za somsaria sang ania ti chuan leilai na sei tak fi somlia sei chu alo chuak bok Urban Explorer ta chuan he kholian tak hi kumsang hi panhi khan an zong mu ma se he monster machine hi engchi nge ani le ole hei hi excavator leilai na ania so huilian tak hian bucket thi ti chein lungle leite chu ala chowa conveyor belt ta chuan khoidang lam torin ada cho ani he kholian tak hi tengkiang tak mang hian a che son thin he khol hi kumsang zuko sumruk panga dai khan siam aloni to ma se kumsang hi kum khan manlova kalsan ani hei hi chan chu laitur an hu to lo wang niin tin chu baka manzui zela tan a enkol na senso asan em wang ani tuna chuan he huracan an kalsan taki kan en hovele don ani Lamborghini Huracan hi car moile man to tak ania engwangin nge he Lamborghini Huracan hi tui hok lon kora hian an kalsan tak mai niang le kumsani som pakwa khan papakhat Andrew Lawrence chu Londona auma heti hunchi hian he Lamborghini hi tui hok lon kora chuan muta ani Lamborghini Huracan hi dollar noi hi singaman ania ani chuan engwangin nge mi tu emoin he car man to takhi an kalsan ngot na chan niang le car hi atan na tur diklo lam hoi zongin ti hian alo uma Andrew hian a en kuala mase anei tu pa amu zolo ti chun police chu chana mu in base na kolta a alandanin car hi Michael Hudson ata aloni ama hi Bitcoin millionaire ania Bitstock machuak tu ani bok car khalai hian rin lo dewin tui hok tling khom chu asuta a ti chuan kongpui chang hian tan liam ta ane motor nuk chuak tu tur ko mai ain ama chanpui tu tur chu azong ta zoka vane thla takin car hi lak chu nein siam that le ane tui tling khom mai main car hetianga ati boi the ni chuan a hluwak lo pawni ange tuna chuan supercar kalsan tak China mi kan en vele don ani
supercar sangtel kalsan tak te chu bolhlo ang main kumsang ni pasari khan China a lakho mani Chinese sarkar chuan company te chu an tlak chhe thua ponga hei hi chan chu sum hlep na corruption wang le sum man na sen so sang lutuk wang ti na soi ani hei wang hian karman to tak tak dealership chu ti to pangai pha ti chuan car then khat phei chu ti che tani lo ba ka shal ani lo bok min an ngai ven lo wang ani lo pon dan phal lo ani wang po ani mai the thil pakha chiang deuh chu karlama tuimi te hei hian ati lung chenge yang ti chu a chiang hle ole tuntu matan chuan khati zong khani e lir theiman to tak tak an kalsan tak an hadalan tak te khan in khange uyom berai shet vele komen lama milo shetir ve do nia